tunlai football khovelina aboi pui ber pakhat FIFA ruang manna sumle paya lok zual na tur dauda lo tak chungchanga thuthar aum vele ta a he ruang manna nei tu FIFA lam hian malam pan zel tum talovin dauda na anasat ema wangin ti lui chia an ngai talovani FIFA hian an ruang manna chuan FIFA World Cup meu po telin in elna an bua sai thin boi pui tura semi private subsidiary din an dua chuta chuan commercial lama share engemaw zat hi vomlu tumin he an ruang manna hi FIFA Forward Enterprise ti in ahming an vuah nge a hei hian commercial and operational rights ang chi te FIFA hnuaiami ang chi hi chu achang don ani hemi kaltlanga an tumlian ber chu sumtam zok hai chua chumi hmanga football ti hmasawn ani ma se hei hian pom a hlo lo khop maya confederation lian tak takin an do dal FIFA hian semi private subsidiary din an tum hi a hlutna dollar billion somhnia an da a he semi private subsidiary a share om then kha 20% share tlingzan hi dollar billion li point pahni velin ral an tum bokani share ral an du chan chu long term commercial revenue an hisab wang ania private investor ten hena ral an du ti chuan investor ten sum an tho chu atang chuan lokna an lo tel to mai do na hetianga an kal the chuan FIFA hian sum tam zok an la lut thei don FIFA hnuaia association member janhi som pakhat te po in poisa tam zok an dong thei don boka FIFA member ramten football ma an son zual theina turin FIFA atangin tranpuina an don bel cheu don ti na ani chu a lok na tur atanga thlir chuan thil thatak pom mai ol sam tak turania ma se confederation Chungchangin an pom thei tlat lavani achan an tarlan jinga sum kalkwal dan turvel alang tlang tok lo an ti ya chu wangin corruption a hluar zual theina chance asang leya an ngaya hei baka hian FIFA hnuaia member janhi som pakhat om ten intinei tu taka FIFA buasa in elna a rawan rel theilain share an hral then chuan an thuneina an chan then don tina ania hei hi du lovin FIFA rotna hi an pom thei lova ahma a thuneina kan nei ang bokin FIFA buasa in elna te hi henga te hian intinei tu taka telzel kan du tiin thuneina an nei chan then an tum lavani ti chuan confederation then khat in mukhomin hemi chungchang hi an ngai tua confederation kan ti chuan AFC te UEFA te CONMEBOL te CAF CONCACAF le OFC kan ti thin te hi an ni khomwal pui tuam tu footballa thunei tu sang khomwal pui khata footballa thunei tu sang ber kan ti thin te hi an nia an ni ho chunga hian FIFA hi a oma ma se athu ber FIFA hian a hnuaia mi te du lo chung hi ati lui RMB klat lova chumiki atang chuan tun tuma po hian FIFA du dan hi nol ani UEFA phei chuan FIFA hian ati lo tur jok atia an ngaya an du lo zia rum angreng takin an soi to ni kha UEFA hian an hnuaia ram somnga panga an neya FIFA member janhi som pakhat atanga somnga panga hi UEFA hnuaia om ti na ani chutiang bokin CONCACAF hnuaia FIFA member samthum panga om bokin Asia tuam tu AFC point FIFA member ram somli paruk an neya heng confederation pathum AFC UEFA le CONCACAF te hian FIFA roh manna hi an pom thei lo thu an ti chiang towa hetiang ani taka chuan FIFA in member janhi som pakhat anei atanga member za somthum parukin FIFA dudan hi pom thei lovin an do dala member dang somsari panga te hian FIFA dudan hi an pom don nge pom don lo ti ala chiang lo boka chuwang chuan FIFA hian thlop tu amamo zat anei thei to lovani hetiang ani taka chuan FIFA hian an roh manna nei hi kaltlang pui zel chia kaltlang pui lui chia ngai talovin an tan konga ping ti an muthiama FIFA president Infantino hian kan du ber chu inpum khatna tha nei chunga ma son ania ani reng pokang tiin an rodna an hnu kirta ti asoi he rodna awang hian FIFA ho tu lokte a po lungrwa lona apun lun na sa a FIFA chief operating officer Kevin Lamur poin bum an ni thu soin alung oilona alantira Infantino senior advisor Carlos Cordeiro poin rodna an nei hi football tana thalo tak football malam hun shalok na anghiala angai thu soin ana aban san pha nge FIFA hian rodna anein heting ang case issue liana hi chuan anhoya member janhi som pakhat ram janhi som pakhat omte atang hian vote an lak angaya member janhi som pakhat ane atang hian atlem bera vote za paruktal an hmulo chuan thlop tu member za paruktal an nei tlin lo chuan ti na ni chu an rodna atlang theidon lovani hei hi an dan ding lai ani tlata wangin Asia Europe le CONCACAF atanga thlop lo tu member za somthum paruk loi an tling to sia
midang la chiang lo somsari panga hian FIFA hi lo thlop vek po ni sela FIFA hian rotna anei hi an pass theidon chuang lova engti kong ma in FIFA rom man na hi tlang ngai na awm ta lawani ber chu hei wang hian FIFA hian lo thei lovin an hnu kira thlop tu nei tam se chuan an kal tlang puyang chu wangin Infantino le a thopui te hian an rotna hi atlang theidon lo ti an chian hnuwa an hnu kir ta chawa soisel akai fe hnu poa hnu kir du si lo khan vote an mamo ang an mu theidon lo ti a chian hnuwa an hnu kir ta ania FIFA che dan hi mitam takin Tenawm tiin a bol lo lea an ngaya rotna an hnu kir hnu po hian alom om tia soitu anom kara FIFA dem zuina mu tur tam taka omani FIFA President Infantino po hian ahma zong ain rin a hlo lo pha lamtang anei that enge muzat point an hoisan ngei tura ngai niin nakum March tha FIFA President than tura adin mun hi ahma zong aya thalo tura ngai ani pha taboka thannon chi lawa ngai tu tam tak anom pha ani tun tum kan topic hian azir boka chu wangin remchana leitalokila FIFA President Chungchang hi atam zokin kan la thiat chian lo arin oma chu wangsuan engtin nge an thlan thina an tramte riat ve chimchimatana thania langte soizau talokila FIFA hi football khovela Paul Lianber akhai pa ber ani chu kan chiang tlanganga hemia hian in thlan kaltlangin president tur hi an thlang thina an khongpui Lianber hi FIFA Congress tiin kumsang khajakwa palia tangkhan an nei chana tunma chuan kum zone te kum nidana te an nei thina mase kumsang khajakwa somkwa pariata tangkhan mumal zokin kumtin an nei ta thina ni he FIFA Congress a hian FIFA President tur an thlan thin ba ka FIFA World Cup in elna thleng tu tur te po vote kaltlangin an chingfel thina in elna lian thleng tu tur hi vote kaltlang vekin an thlang thina ni FIFA President tur hi FIFA hnuaya ramzan hi som pakhat omte FIFA member kan ti te hian an rot theya an nominate thei ti na ni chu India po hian adu chuan FIFA President tur hi nominee anei theya ni Football Association malin nominee an nei theya ma se chu nominee chu association panga talin FIFA member panga talin an thlop angai baka an nominee chu football kai noya in mang ani ngei ngei angai boka chuta po nominee ani ma kumnga a kumni tal chu football kai noya in mang to administrative emo governance lama emo in mang anni angai ti chuan chung an rot ta chu FIFA review committee in an background zong tenen chui le vekin FIFA President tura nominee tlak ani MT an fiale vek phota chutianga fiana an paltang chuan FIFA President than tura chu tu than thei ani chau thin FIFA President tur nominee hi pathum emo aya tam emo anom chuan vote jani som pakhat omatangin mun thuma thena mun khatal mu angaya chumi mutling te chu chaka puan tur an ni ma se vote mun thuma thena mun khat an mutling lo vekani chuan vote mutlem ber atla anga ti chuan vote an thlang non le ang vote mutlem ber bok pai zelin chutiang chuan nominee omte an lo tam viawani poin vote thak non tlutlutin a mutlem ber pai zelin an chingfel don ani chumi mang chuan president tura an du ber an thlangang ma se president tura candidate hi mi pahnih chawan ni chuan vote mutam zok an chak mai dona candidate pakhat chau om tum chu puitu ommia lo tumte po alo om towa tuna president Infantino ngei po hi in thlan hnung bera khan chu puitu om lova tling ani FIFA President Trump hi kumli ania azonin Trump thumbak president ngai thlan thei ani lo bok tuna hian Infantino hian Trump ang chuan Trump thum amang meka kum som chung president ani to andana chuan Trump thum aya tam president mo phurna hi achel thei lova Infantino hian a Trump thumna achel mek thung chu wangin Trump dot le atan chuan thlan thei to lo tur ni om takani ma se kum sang hi som paruk atanga sang hi som pako chung bi kha khamitra ma khan Infantino hi president ani thona in atira thlan tlin chu sep later kha ania ma se corruption le thil danga dan abo chera wangin atram amang zo thei ta si lova chu wang chuan Infantino hi president atan thlan ani khatiang ani awang khan president thlan hun pa ngaya thlan tlin chu Infantino ni lovin sep later zo kha ania hei wang hen Infantino Trump ma saber hi full Trump anga chiar sak ani talawa chu wang chuan FIFA dana omsa atam bera mi pakhatin Trump thum aya tam president mo phurna achel thei lawang tia anda thlap hi kumsang ni som paruk atangin kum som chung Trump ang zongin Trump thum chung Infantino hian chel to ma sela sep later khesa wang khan Trump thum fula chiar ani lawa
hei wang hian Infantino hian adu chuan FIFA president hi achu le thei pha don FIFA hian president Trump hian Trump thum chung mangkui thak full Trump anti kherawangin Infantino hi ahim pha ania Blatter khan hun rei lo te chung alo chel ve zok na kha Infantino hian atangkai pui ani bere FIFA chungchanga hian thil dang pakhat bel talokila FIFA hian rawrel na chang an neya chu FIFA council antia heta hian member somthum pasari an oma FIFA council a hian ama a andana chuan FIFA congress kaltlanga thlantlin president baka FIFA vice president pariate FIFA member ten council member ni tura an thlanmi somni pariate anom thina meichia antel ve ngei angai thin bok tuna ero siamrem to in chuta chuan atel tur anti chiang sa veka atel tura anti chian te chu FIFA president baka conmebol atangin an vice president pakhat le an member dang pali antelanga AFC atangin vice president pakhat le member dang paruk antelanga UEFA atangin vice president pathum le member dang paruk antel dona CAF atangin vice president pakhat le member dang paruk antelanga CONCACAF atangin vice president pakhat le member dang pali antelangai don boka OFC atangin vice president pakhat le member dang pahni antel angai don boka chutiang chuan member samthum pasari tur hi confederation lama mo phurna be chanin anti chiang ngal vek to ani FIFA council hi FIFA hnuaia thutluk na siam tu berniin decision making body antia kumli chung tram ani ole khatichin kha tun tuma kan topic kan soizaw theina chu nivele photro se